Khaile, chibai leh vek u le. Pialral kawngkhar, Pasaltha Taitea, Bung 63na, Ziaktu, RT Hauzel. Taite te thian dun thlen inin zan lama thil thleng engmah an lo la hre ve lo chu Thangzai chuan nui har har chung chuan a han sawi a. In mikhual pa hian kan khawbuan chak a vawrh sil der alawm. Tukin lamah pawh lal inah an la rik luih luih reng kha. E taka, kan lalpa in Zachua te hi a tan tlat mai bawk nen. In dinhmun hi a tha viau lem lo a nia. Zawi sap chuan a han ti zui leh a. Chutah, Eng pawh ni se, vawiin lam chu thing min phurhpui teh u. Enge thawhin tum? a han tih zawm zat a. Bualhranga chuan an thlen in pa chu han thlekin, Hna tul a awm em? A awm lem loh chuan keini chu kan hman a ni mai, a lo ti vat a. An thlen in pa chuan, Hna tul awm hran lo ve, va phur tak teh u, a han ti a. An ni unau pawh chuan, A nih chuan kan va insiam ang a, kan rawn sawm mai ang che u. He lamah hian kan phur mai dawn nia tiin an chhuak zui ta nghal a. Nghalchhun lal in lamah ve thung chuan Zachu a pa Sawithanga chuan, Lalpa, hetiang taka min za lotu hi ka la hre ngai lo. Hetiang mi hi kan khua awm reng chi ah pawh ka ngai hauh lo mai. Nang pawh an zah lo che tih lah a lang reng a nia. Eng emaw ti tak chuan kan tih a ngai a ni. Thinrim hmai sen teuh chuan a han ti a. Lalpa chuan, Engvang nge lah min la kam thaw thek lo. In thu kal lam leh haw lam pawh ka man chiah lo deuh ka ti, a han tih chuan Upa Sawithanga chuan Nizan lama boruak chu a bul atang te chuan a han sawi a. Thangzaila an fapa za chu a hual lawk niin anni mikhual vak rawlai satlihin an rawn beisei ngam ngawt chu an thubual a nih thu te nen lam chuan a han sawi a. Lalpa hmel pawh chu a thim nghal tual tual mai. Chutah, Umm, chuti zawng. Zan inah kan ko dawn nia. A tul dana zirin a chung thu kan ngaihtuah nghal ang. Tlangval ho pawh hrilhruk ni sela a tha ang e. Phung keuh tir an ngai a nih pawhin keuh tir mai tur. Kei, in zahnih nufa khawlal hi min mau sam ang maw? An la hria ang chu, tia inhrosa zui kuk kukin tuk pum mai chuan upa ho nen chuan an ri zui laih laih a. Upa thenkhat chuan chutia a engamah hma hawt a, an mikhual te lo thiam loh nghal ngawt chu dikin an hre bik lo na a. Upa Sawithanga thu erawh an hnuk hniam thei hauh bik si lo. Eng pawh ni se, zan lamah thil nih dan chiang kuang tak kan la hria ang chu tiin tu thuan bar tur chuan an ṭin ta hlawm a. Thangzai te pawh chu an rawn inpeih rang hle mai. Luhka atang chuan, Kan hman tawh e, in hman ve tawh em? an rawn ti lang lang a. Taite te pawh an thlen in te nen chuan la ti ti tui viau mah se an chhuak zui ve nghal ta thuai a. Phurna tur kan hre ve hauh lo a nia, Bualhranga'n a han tih chuan, Han kal phawt mai la, phurh tur te zawng a awm mai ang. Zawn zawn chuan thing ro te chu a awm ve zel mai a nia, Darchawi chuan a lo ti vat a. He tleirawl te reuh hi a hmel tha in mi biang biak lah a thiam reuh phian mai leh nghal a. Bualhranga chuan chhawm hnak hnak in zing lama an kalna hmun naupang thing nawi fawm thlen lohna chinah chuan helai velah hian innghat ila thing pawh a awm mai awm asin tiin an innghat ta a. Taite te thian dun chuan, Khawnge, kan han zawng hmasa phawt ange, tikhan min lo nghak rawh u, tiin an thian dun chuan an kal zui ta nghal a. Bualhranga chuan, Ngawi teh lawmpa, tukin khan ka kalna lamah fa thing ro ka hmu tak asin, a han tih chuan Taite chuan, Aw, chuti chu va hruai ta la maw? Zawn chawp ai chuan a zia zawk ta ve ang, a lo ti thuai a. Bualhranga chuan, Khai, an pahniha hruai zawng ka duh bik lo. Ka hah lutuk dawn asin. Nui hak hak chung chuan a han ti a. A nih a hnu, pakhat zawk kha hruai ta mai la, Taitea'n a han tih chuan an innghahna lamah chuan an kir leh ta a. Bualhranga chuan, Titeh Dari, fahthing ka hmuhna lamah i va kal teh ang, a han tih chuan Anni unau chu inmelh ralh ralhin Darchawi chuan a u mitmei chu a veng tih pawh a lang reng mai. Thangzai chuan, Va kal rawh u, a han tih takah chuan an kal zui ta nghal a. Taitea chuan, Keini zawng, kan zawn chawp mai loh chuan hualsa ka nei ve hauh lo va nia tiin an kal dun ve ta nghal a. Thangzai chuan, Ih maw? Ih, ih, a han tih chuan Taitea chu rawn inher thuaiin Thangzai chu a han melh vang vang a, Eng maw? a han ti a. Thangzai chuan, Eng lo va nia, ih, hmana min chhan chhuah atang khan ka rilruah hian i cham veng veng reng a. Ka hmuh dan ang che kha i ni ngei em tih lah ka hre chak em em mai nen. I rawn zin leh mai bawk si lo va. Tunah zawng ka hmu ta che a, ka lawm ngawt mai. Ka thinlungah hian tumah dang an lang thei tlat lo. Kei pawhin a mak ka ti khawp mai, a han ti a. Taitea chuan, A khai chuti maw? A va mak ve. Kei lahin i hmel awm ang pawh ka chhui let thiam meuh lo asin. Ka van nei a ka rawn ko hlawhtling hlauh che a nih kha. Sen tan tan chung chuan a lo ti let ve a. Thangzai chuan, Ni e, ka chhungte min hrilh danin kan khaw tlangval tumahin min ko ngam lo va. Chuti laiin nang i lo lang hlauh kha ka tan chuan van neih nasang tak a ni. Nang kha lo awm lo la chuan tunah zawng ka hming hi an sawi ve zauh tih lovah chuan tuman min hre zui tawh kher lo vang. Ka tan chuan i hlu ngawih ngawih a, ka nunna leh ka engkim mai hi i ta a ni. Zawi sap mai hian a han ti a. Taitea pawh chu a rawn hawi let leh chiang kher mai. Khai, chutiang zawngin ngaihtuah tur a ni ngai lo ve. Khatih lai khan ka lo awm remchang hlauh va, kei awm lo mah ila tu emaw chuan an rawn chhan tho vang che. Tin, induhna tel lo, khatianga inthunun tlat anga ngaihna kha kei ka duh zawng a ni hauh lo thung. I hmel a tha in i fel bawk a, duhtu tam tak pawh i nei ngei dawn bawk nen. I hmangaih zawng tak lo thlang chat ang che. Nuih sak pah chuan han tiin a kal zui leh ta nghal a. Thangzai chuan a hnungah chuan zui ve nghalin hla vak lovah chuan thing ro hmuhin Taite chuan a kit ta nghal a. A tan zui mawlh mawlh lai chuan Thangzai chu rawn kal hnaiin, Ih maw Taite, ka hmuh tirh phat atang che khan ka thinlungah hian i cham nghal tlat asin. Zawi te mai leh ngaihno bei em em hian rawn tiin, He hun tlem te hi ho lam taka chhuah palh a hlau ru em em mai a. Tukina lal inthawm atang khan ngaihthat lohna lian tak a nei ru a. Hun tha an nei leh tawh lo pawh a ni mai thei a. Chuvang chuan Taitea a duhna leh a vei thu hrilh hman loh mawlh hi a hlau va. Zak chung chung chuan a hnung lam atang chuan huaisen chhuahin a hrilh ta tawp reng a ni. Taitea thing tan lai pawh chu tawp chatin chu thu nula hmeltha tawp thangka atanga rawn ri chhuak chuan a thinlung kawngkhar chu a kik na dawt dawt kher a mai. Chutah muang changa rawn hawi letin, I ti tak zet maw? Ngun taka melh chung chuan a han ti a. Thangzai chuan hnuai lam melh tlat chung chuan, Umm, ni e, ka rilru dik tak a ni, tham tiak mai hian a rawn ti chhuak a. Taitea lawm hmel zet chu a hmuh a nuam dawn mang e. Ka lawm tak meuh a ni. Nang ang nula hmel tha chung chuangin kei teh lul min duh hi. Ka tan chuan van neihna chung chuang a ni a. Hei bak bak a khuanu duhsakna hi a awm thei chuang lawng e, a han ti thum ve chhak a. Chutah Thangzai chu rawn hawi chhuakin Taitea chuan a lo hnar ang tih a hlauthawng em em mai nen. A thin su dup dup mai kha tunah chuan a veng ta huai mai le. Awi, ka van lawm tak em? Nang ngei hi a ni, ka mi duh chu ni, tiin Taitea chu a rawn pan hnai ruak a. Taitea pawh chuan eng dang dawn lo chuan lungchim zetin a lo kuah vawng vawng a. Zothli fim thaw heuh heuh leh sava leh nungcha dang hram chiah chiah karah leh thing hnah thli fimin a chhem chet siau siau kara ni zung rawn lang leh zauh thinin Thangzai a rawn chhun leh thin te chuan a hmelthat a va han belh chhah teh lul ngai em. Taitea chuan Ka va han duh tak che em? Nang ka tawng che hi ka van nei chung chuang tak meuh meuh a ni. Kan dam chhung chuan inphatsan lovang aw, a han tih chuan Thangzai pawh chuan thihna chauh lo chuan min then suh se. Taitea beng bulah chuan a lo ti ve sap a. An hlimna chuan a va tawng sang teh lul em? Chu hmangaihna luipui phone velin a len dun delh delh lai chuan Bualhranga te thawm chuan rawn ti harh zawkin an inthlah rang kher a mai. Thing bawk chu han buaipui leh nghal sawk sawkin Bualhranga ten an bul an rawn thlen meuh chuan an lo inpeih titih tawh a. Chutia an inpeih fel takah chuan in lam pan chuan an inchhawm haw ta a. An kal lam ai ngawt zawngin an rilru a inhmuhin an inpawh tawh ngiang mai. In an thlen chuan zan lama leng tura insawmin hlim tak chuan an inthen ta a. Taite te thian dun pawh chuan kawtkaiah an thingput chu han keuh thakin inchhungah chuan hlim takin an inzui lut ta nghal a. Inchhung an han dai lut chu An thlen in te nupa chu lungngai hmel zet a lo thu ngui barin, Kha, in lo haw tawh maw? Han intifai ula, hma deuhin zanriah i bar teh ang u, pa ber chuan a lo ti thuai a. Umm, ni e, tuikhurah kan zuk intifai ange, an han tih chuan a ngai kher hleinem. Kha, Tui pawh a awm kha an han ti tak na a, chutia tha lai ve lem tui chawi sa rin ngawt chu duh bik hek lo. Tui um chu han thing rawk rawk in a ruak zawng zawng chu kuah khawm in tuikhur lam pan chuan an liam zui ta nghal a. Kalpa chuan Bualhranga chuan, Kha, kan thlen in te kha an hmel a ngui ria va ka hriat chu ni a han tih chuan Taite chuan, Ni e, eng emaw tak zawng a awm a nih hmel e. Mahse pawipang viau ni lo turah beisei phawt ang, a han ti a. An inbual zawh chuan tui um pu teuh chung chuan an haw ve leh ta a. Zanriah pawh chu hma takah barin an thlen inpa chuan, Umm, naute u, vawiin lam khan kan Lalpa in Nizana Zawlbuka in inbuan chungchangah zanin hian Lal inah a ko cheu a nih chu. A pawi hle mai. Zachu a pa hi Lalkhawn bawl a ni a. Lalpa hian a lam a tang hlur zel mai si a. Engpawh ni se, zaidawh tak leh ngaihdam dil chungin va khawsa ta ula. Buaina pumpelh hram hi a hlawk ber zawk ngai e, a han tih chuan Taite te thian dun chu an han inmelh dun ral a. Chutah, hei, in hmel han en pawhin Valphan chang lah in la ni lo tih pawh a chiang reng a, thisen han lum phut te pawh a awm duh thin a. Chu tak chu inven hun a ni tih in hre dawn nia, a han tih zawm leh a. Taite chu han rum nghatin, Aw le ka pu, i thu min rawn chu zawm hram kan tum dawn nia. Ni e, mi huat thusawi kan nei palh a nih zawngin ngaihdam kan dil hreh hauh lo va nia. Min ngaihtuah reng reng suh u, a lo ti ve bawk a. Zanriah te an bar kham hnu chuan khua a thim tan chauh a. Chuvang chuan Thangzai te pawh hriattir hmasak ve chu tha an ti a. Darchawi lah in Bualhranga chu a lo hnar lo bawk nen, an inthurual kher a mai. Zanriah an bar kham hnu chuan thut pawh thu khawmuang lovin an chhuak zui ta nghal a. Thangzai te in lam pan chuan hmanhmawh taka kalin Thangzai te pawh chuan zanriah an lo bar ve mek a. Anni lah muangchang hman an ni bawk si lo nen, zah pawh dawn lovin an lut ta rawk a. Bualhranga chuan, Min lo ngaithiam mai teh u. Hei, Lalpa in min ko tlat mai a. Engtiangin nge min tih dawn lah kan hre bawk si lo nen. Rawn hriattir phawt cheu hi tha kan ti bawk si a. kan rawn kal rawih mai a nih hi. Kan chhuak leh nghal mai ange a han tih chuan, Khai, a la tlai hleinem, la thu ve rih ula mawle. Hei, chaw te hi rawn bar ve nghe nghe teh u, lo ti hlawm tliar tliarin, Kan puar tawh e, puar deuh khan in ei dawn nia tiin an thian dun chuan an chhuak leh ta nghal a. Zawlbukah chuan lawi lut zui nghalin Val upa chu an han bek bawr a. Val upa pawh chuan, Chu chu kei pawhin ka lo hlauhthawn ruk a ni reng a ni. Mahse engkim a nih tur a ni vek tawh e. Kan Lalpa lah hi eng nge maw a hriat reng reng ni. Heti tak maia za chu a te a tawng pawng tan bur mai hi chu ka hriat thiam zawng pawh va ni suh. Eng pawh ni se kei zawng tih theih ka nei lo em mai a. Lalpa lakah chuan va tlawm thiam hle phawt mai teh u tiin thurawn a lo pe ve bawk a. Taite te pahnih pawh chu lal ina lawi tur chuan an chhuak zui ve leh ta nghal a. Lal tual velah chuan tlangval an lo thahnem hle mai. Taitea ngaihtha lo deuhin Bualhranga chu chempui puan hnuai tura a tih angin eng emaw a thlen palh ah tiin chempui chu an puan hnuai ve ve a. Chutah Lal inah chuan lawi an han dil a. An thawmah chuan inchhung lam pawh chu an reh nghal tak mai. Aw lian leh chher chhuai mai hian lo lut rawh u lo tiin Taite te pawh chu an lut zui ta nghal a. Inchhung lamah pawh chuan tlangval 20 thuar tham zet tur hi lo awmin upa ho pawh chu Lalpa bulah chuan an lo thu khap mai hlawm a. Taite te thian dun chu an lo thlek chiang hlawmin hmu thiang lo hmu ang hrimin an ner deuh nung a ni ber e. Chutah Lalpa chuan, Khalaiah khan thu rawh u, a han ti a. Lalpa hma chhuat laiah chuan thut hmun han remin thawm chu a reh chiang kher a mai. Lalpa chuan a tuibur hmuam chu thukah chuan han pik puatin, Aw le, nangni hi khawi khua maw in nih le? A hmela nel awmna tel hauh lo chuan a han ti a. Bualhranga chuan, Lalpa, Saikhum khua kan ni e, a lo ti vat a. Lalpa chuan, Engti tura ka khua lo lawi nge in nih le? a han ti leh a. Bualhranga vek chuan, Hman deuh tawhah khan Kawlhawk khua zin kan tum tumin i khua hi kan rawn dai lut a, zan pawh kan riak nghe nghe a. Chutih lai chuan a thla ko a ngaih avangin Thangzai dam loh lai tak kha a ni a. Hei, ka thianpa hian a thla chu koh sakin a tukah kan chhuak zui leh nghal mai a. Tunah aw len lai remchang a ni nen. Enge maw a thla kan koh sak kha a an zui zel tak ni tiin kan rawn tlawh kawi lawk kan ti mawle. Engtizia nge ni ta? a han tih chuan Lalpa chuan Ka khua rawn lawi si chuan ka hriatpuina leh remtihna pawh la hauh lovin riahhmun in lo rem ngawt a, mi in zah lo hle a ni. Nangni ang hi ka la hre ngai hauh lo mai. Engtiangin nge inchungah hremna ka lek dawn tih pawh ka la sawi mai thei lo. Chu mai a la ni lo. Kan upa fapa nizanah in lo vawrh sil awng leh ta nghal vei nen. Ka pawhin sawi nasa hle a ni, a han tih chuan Taitea chuan, E khai Lalpa, kan thiam lo va ni, min ngaidam hram teh, a lo ti ve bawk a. Lalpa chuan, In tawngkam chuan ngaihdam min dil zawng a ni a, mahse in aw ka chhuak atang pawh khan min tham loh zia erawh a lang reng e. Nangni ang hi kan khua hian kan mamawh lo va, ka khuaah hian vawikhat pawh rawn dak leh tawh lo ula ka duh a ni. A han ti chhum hmuk mai a. Taite chuan, A ni maw Lalpa, nizan thilah kha chuan inbuan kha kan chak hran lem lo va. Mahse min buan a tum luih tlat avanga buan ve zawk mai ka ni e. Amaherawh chu a tha a lo nep deuh a, buan dan tawk ka lo thiam lo deuh a ni e. A thinrimna insum zo bik lo chuan a han ti ve a. Lalpa chuan, Aw haw haw, chutiang te chuan min la chhang ngam a ni maw? Ka pawhin sawi hi inchhirna chhe te mah in nei hauh lo va maw? In thih leh dam hi ka kut a ni tih in hria em? Hmai sen teuh chung chuan han tiin a tho chhuak zui nghal a. Banglaia silai intar chu a ban ta ruak mai. Chu veleh Taite chu rang taka tho chhuakin a puan hnuai chempui chu pawt dawk zawkin Lalpa chu a zuan zui nghal zawk a. A chempui chu Lalpa hrawkah chuan a chuk tuah zui nghal zat mai le. Chu veleh tlangval ho pawh chu rawn tho chhuak ve nghal hukin an thawm chu a tha nghal ngei mai. Dik lohna an neih hre hauh lo chung leh a tlawm zawk an nih pawh a kut thlak an la tum fo mai chu Taite chuan a hrethiam zo zai bik lo a ni. Bualhranga pawh a awm mai mai bik hauh lo. Rang taka zuang tho ve nghal zawkin Zachu a pa Pu Sawithanga ngei chu a rek bet zui nghal a. A chem tum chuan a nghawng chu a chuk tuah ve nghal chat mai bawk a. Lalnu Tapkila thu pawh tho kang zawkin a ṭe nghal teng tung mai. Taitea chuan tlangval ho chu melh ran chung chuan tumah khan chet la hauh suh. In Lalpa thih hi in duh loh chuan a han tih chuan tlangval ho pawh chu an dinna ngaiah chuan an ding thap hlawm mai a. Chutah Lalnu lam chu han hawiin, Bengchheng hauh suh, i pasal hi dam a hmuh leh i duh chuan kan thu hi awih mai rawh u a tih lai chuan pawn lam atang chuan Enge buaina a awm em ni? Kan rawn lut dawn e an rawn ti tuar tuar mai a. Taitea chuan Lalpa hnenah chuan Chung ho chu kal darh turin hrilh la, buaina a awm hran lo ve ti rawh, tih pah chuan a han hrawm deuh tawk mai a. Lalpa na tih pawh chu a then chak chak mai. Harsa ti tak chung chuan, Rawn luh a ngai lo ve, haw darh tawh zawk rawh u, a han ti a. Pawn lam thawm pawh chu a reh deuh nghal sawt a. Tlangval eng emaw zat hriam nena inring thup chuan an hual titih bawk nen. Anni pahnih mai tan chuan indansen a ni dawn lo tih pawh an hre chiang dun hle mai a. Taite chuan, Nangni ho kha, he lamah hian tawlhkhawm rawh u, a han ti that that a. Chutah, ka thu inzawm loh chuan in Lalpa nunna hian a tuar hmasa ber ang. Lawmpa, kha putar kha chhuah hlek suh ang che. Min rawn zui nghal dawn nia, han tiin. Nangni ho khan min rawn um zui hauh suh ang che u. In Lalpa hi dam a hmuh leh in duh a nih ngai chuan, tiin kawngka lamah chuan Lalpa chu a nawr phei zui ta nghal a. Bualhranga pawh chuan zui ve nghalin sumhmun kawngka atang chuan Taitea chuan, Kha, kan lo kal dawn e. In Lalpa hi la dam se in tih chuan min lo ti buai hauh suh ang che u, a han ti a. Pawn lama lo awm te pawh chuan kawng an lo kian dual dual a. Hmanhmawh tak chuan an thlen in lam, khawdai fem lam chu an panpui nghal vat a. An mi man te lah an hrawm hneh dun bawk a, an tlan chhuak lo chiang kher mai. An thlen in kawt kaiah chuan Taitea chuan, Lawmpa, kha putar kha ka lo kawl tel ange. Nang inchhungah va lut la, kan thuam te kha va la tawh a han tih chuan Bualhranga pawh chu an thlen inah chuan lut vatin kar lovah a rawn chhuak leh nghal thuai a. Chutih lai chuan tlangval ho chuan an rawn hnaih leh tan tawh a, meichher nen an rawn ri hulh hulh mai. Khawdai an thlen chuan Zachu a pa chuan, Min chhuah vat rawh u, chuti lo zawng inkhuaiin in tuar ngei ang, in mi tih dan hi in la inchhir ngei ang mawle. Tute nge kan nih? Enge kan nih in la hre mawlh ang chu? a ti tan tan reng mai a. Bualhranga chuan han nawp nek mai chu a chak kher mai. Mahse Taitea chuan, Engah mah ngai duh suh. U tawk ang chauh inham puar satliah ve mai mai a nih kha, a lo ti sam et a. Tlangval rual pawh chuan meichher nen an rawn zui ve zel a. Taitea chuan, Min rawn zui leh chuan in lalpa te hi damin in hmu tawh hauh lovang, tiin a han va va. Anni ho pawh chuan an lalpa leh an khawnbawl upa chu an thah tak tak mai an hlauthawng deuh bawk nen an zui zel ngam ta rih lova. Thui fe an kal tak hnu chuan hmun remchang laiah chuan han dinpuiin. Taitea chuan, Aw le, tunah chuan in kir leh thei tawh ang. Min rawn um zui tir hauh suh u. Chuti ni lova, kan thu awih lova min rawn um zui tir chuan in tlangval te nunna in hlut zo lovah kan ngai ang, han tiin meichher te an siam sak hnu chuan an let tir leh ta a. An liam hnu chuan Taitea chuan min rawn um zui ngeiin ka ring a. An lalpa leh Zachu a pa kha an hmelah khan thinrimna hlir ka hmu tlat a ni. Engtia chet lak nge tha i tih le? Kan khaw lam kan pan ding mai dawn nge kan lo bei let ang? a han tih chuan Bualhranga chuan kan hmangaihte khua chu kan hmelma khua an ni ta der mai chu a ni a. Chutia han tlan chhiat ngawt chu ka van tlawm la ve. Dar chawi zunin min phuar vel e. Hlatchhan har ka van ti ngai em. Tlan chhiat ai chuan ka dar chawi hmel tha i thih chilh mai ka huam e ka ti. Nui vur vur chung chuan a han ti a. Taitea chuan, Chuti chu kan lo bei let mai dawn em ni ang? Chuti a nih chuan tan hmun lo ngaihtuah ila, rei an rialin a rinawm lo ve, a han tih chuan kawng ruh chu pensanin tawm rukna tur hmun chu an melh ta nghal a. Zan thil mah ni se, Taitea chuan thil a hmu thei riau a. Harsa lutuk lo chuan tawmna tur tha zet chu kar lovah an hmu ta. Tunah zawng, zan lai a ni hial tawh awm e. Taitea rin ang ngei chuan meichher eng pawh chu an hmu ta chiah mai reng a. Rei iak lovah chuan an tawmna zawn chu rawn thlengin an tawng thawmah chuan an rilru put hmang awm ang pawh chu a hriat theih mai a. Pakhat chuan, Kei chu an khaw lam an pan nal nal ka ring, pahnih chauh an ni bawk nen. Keini khaw lian tham min bei tur chuan an tlem deuh hret a ni, a han tih chuan pakhat chuan, An kal zel ring lo ila zawng, meichher nen kan kal hauh nang maw? Duh tawkin min lo kap thei dawn tih lah a lang reng a, chutiang khawpa a kan nih bik loh hi, a lo ti ve hlak a. A nih leh an khua thlengin kan um dawn em ni? a han ti leh a. A nih loh ten um zuiin awmzia a nei nang maw? An ni kawng chin hria leh nghal um zui te chu kan um phak pawh a rinawm lo ve, tiin a lo chhang ve leh a. An tawng chu an hre pha lo zui ta thuai a. An liam fel tak hnu chuan Taite te pahnih chu an han inrawn a. Umm, engpawh ni se, kan khua min rawn beih tum an nih hmel a. Kan thu lah a ho lu lai nen. Khatiang lal leh khawnbawl kha chuan khaw nuam tak an din hauh lo vang le. Tlangval ho lah an lalpa thu chu hnial ngam dawn hek lo. A nihna takah chuan Zachuah pa rorelna khua a nih hawt dawn kha maw? Engpawh ni se an hnung lam atangin bei ila. Kan khua an rawn beih ngam lohna tur khawpa chet kan lak loh zawngin kan khaw mipui tan pawh dem kan hlawh lutuk dah ange, Taitea'n a han tih chuan Bualhranga lah a lo phur ngang mai. Milu kan khai hnem dawn a ni mai alawm. Ti teh, chet i han la tak tak teh ang tiin an um zui ta nghal a. Thawm dim taka um zuiin kar lovah an um phat a thuai a. Taitea chuan tlema hnung lama kal hnufual deuh pahnih chu han kawk zavin, Sawmi te saw thawm chhuah hman eih lovin kan bawh dawn nia. Fimkhur hle tur. Kan chet sual vaih zawngin kan chan a chhe hle dawn a nia aw, tiin a han hrilh ru sar sar a. Kawng chhak hmun remah chuan kai vatin hmanhmawh tak leh fimkhur tak si chuan an kal ta zung zung a. Chung ho thahnem fe mai chu a zah ve vel an um pha tawh ang tih ah chuan kawng ruh chu hnaih leh in an tawlh thla leh thuai a. An awmna hmun chu an rawn pel ta diah diah a. An inhnaih viau nain tuman an hmu hauh lo. A hnunga mite pahnih chu an rawn thleng ve ta chiah mai le. An lo channa zawn an rawn thleng chiah tih ah chuan Taite te thian dun chuan thawk leh khatah zuan rual thawtin an ka chu hup sak pahin an chem chuan an hrawk chu an zai nghal hrawih mai a. An tuan a rangin an chel ah a nalh na rawh. Keite in a sa seh tur a zuan hi an ang ber awm e. An ruangin lei a thlen meuh chuan au chhuak tur reng an awm tawh lo. An lo channa lai lah hmun rem lai tak a ni bawk nen. Hnim zingah chuan an tla thawp sat mai bawk si. Thawm chu an han ngaichang vat a. A hma lama kal ho chuan an hre lo va ni ngei ang, an rawn hawi kir hauh lo va. An thian dun chuan han innuih var varin, Ti rawh, i zui leh phawt teh ang, Taite chuan han tiin an kal leh ta nghal a. Rei lovah an tawng hre phak chuan an hnaih leh ta thuai a. Anni ho chu an lo ding khawm deuh a. An hmahruaitu chuan, Ka han chik vang vang hian hnu hma awm reng ka hmu hauh lo mai. Kan hma lamah hian an kal ngei em tih ka chiang hauh lo, a ti lauh lauh thawm chu an hre thei a. An rawn hmuh theih loh turah chuan dingin an tawng chu an lo ngaithla ran reng a. Chutah, Pavalai deuh leh val phan chang deuh ho chuan han sawi hovin an rin dan hrang hrang te chu an han sawi khawm laih laih a. Eng pawh ni se, kan Lalpa leh upa te thu chhuak angin an khua kan va nuai mai turah ka ngai a. Anmahni pawh kan um pha chuangin ka ring chiah lo. Kan hmaah an kal emaw kal lo emaw Kan tan buaina tur awmin ka ngai lo. Kan Lalpa leh upa te thinrim hrik thlak nan an khua kan va beih hrim hrim hi a ngai a ni ber mai. Pavalai deuh tak pakhat chuan a han ti a. Midang ho pawh chuan, A ni tak e, chuti a nih chuan kan kal zel mai dawn em ni? Nge hei, tunah zan a rei tawh bawk nen, kan mu hahchawl phawt zawk dawn. Tlangval pakhatin a rawn tih chuan Tlangval pakhatin a rawn tih chuan chu lam chu an han sawi zui leh laih laih a. Chutiang a nih chuan helai bak a hmun rem hi a awm chuang dawn em ni? tiin chulai hmunah chuan khuan hmasa hun vel chuan mut an rawt ta a. Val phanchang deuh ho chuan, Aw le, hmeichhe tur han dap khawm ula, Khawvar kan nghak mai dawn nia an han tih chuan tlangval ho chu an kal darh ta sang sang a. Taitea chuan bual hranga beng bulah chuan a remchang dawn e. Fimkhur takin thlang lama kal te khu i zu bei teh ang. Mahse fimkhur erawh a ngai hle tih vawng reng ang che. Chetsual pawh tum loh hram tur a han tih chuan bual hranga pawh chu a lo bu ve nghat nghat a. Thawm dim tak chuan kawng thlang lamah chuan an inzui thla ve ta a. An thawm hriatna lam chu pan hnai zelin kar lovah an hnaih ta kher mai. An bul hnai lawkah chuan mi pathum vel hian thing ro an sat ri karh karh a. Taitea chuan bual hranga chu han kawh hmuh zauh zauhin chan an insem fel ta. Mahni chan lam chu panin an tawlh hnai ta hriau hriau mai le. Taite chuan amah hnaihtu zawk chu a han ve hnai leh sava. Khua lah a thimin tharal lam eng sen raih chuan chulai ngaw chhung chu ti eng zo hek lo le. Anin a hmuh chian ang chuan a mi ve te lah chuan an hmu ve thei hauh lo mai nen. Chutah A mi ve lai chuan rawn hnaih leh savin Taitea chu thingkung thlawp zaiin a lo ding hlauh a, chuvang chuan a rawn hmu hauh lo. A rawn hnai tawh bawk nen. Lehlam a han hawi rual chiah chuan Taitea chuan a ka chu han hup sak chatin a hrawk chu a chempui chuan an hrut hrawih mai a. A ke khawng ri tur chu kuah betin rei a tal lo chiang kher mai. Chutah thing bulah chuan han nghat riai riaiin thawk a han la ham ham a. Chutih lai chuan thawm dang a hriat chu a reh tang hmak danah Bualhranga pawh chuan chet a la ve tawh ngei a ni tih a hrethiam mai a. A piah maia thawm awm chu a pan hnai zui leh ta nghal a. A bul hnai a va thlen chuan Bualhranga chuan a lo bih khiau mai a. Bualhranga chu han kheuh zauh zauhin Taitea chuan a han kawk zauh a. Zaizir chuan a hnunga kal tur chuan han tiin an pan hnai zui leh ta. Chu pa pawh chuan a thing lak ngawt chu a ngaihtuah avang chuan harsa lo tak chuan an kuk thlu fel leh ta. Tunah zawng mi panga ngawt an that ta reng mai. Midang chu tha leh tum chuan. thawm an ngaithla leh rauh rauh a. Thawm an hriatna lamah chuan an liam zui leh ta nghal a. An che a rangin thawm lah an dim thiam bawk nen. Thingfawm thawm chhuah reng leh ral an hnai ang tih rinna chang hre lem lo beih chu Taite te thian dun chuan nuam an ti kher mai. Tunah meuh zawng mi sawm chuang zet an kuk thlu ta reng mai a. Val upa kha chu a rawn tel ve lo niin an hria a. A hmel an la hmu ve hauh lo bawk nen an kut palh lo turah an ngai a ni. Chutia tlangval hovin thing ro te an han fawm khawm hnu chuan meipui chhepin an ai laih laih hlawm a. Mei pawh a eng tha tawhin thenkhat mut chhuak chu an mu thu lek lek tawh a. Chutih lai chuan tlangval pakhat hi rawn tawng chhuakin, Thianpa Denga hi ka hmu ta hauh lo mai ka ti. Nichin deuh atang khan ka zawng rilru deuh ngat ngat a. Mahse tun thlengin ka la hmu hauh lo mai, a tih thawm chu lo hriain an ngaihven hra hlawm mai. Denga chu an han melh hlawm nain tumah chuan an hmu tlat lo. An hruaitu ber Khamliana chuan, Khaia, chuti a nih zawngin han inchian tlang teh ang u khai. In thiante kim lo an awm ve reng reng em? a han tih chuan, Chu pawh chu pawh an ti ta sup sup mai hlawm a. An phili buaiin an ral khel ta kher mai le. Chutah zet zawng, mi sawm chuang lai an kim lo tih an han hriat takah chuan an ngaih a tha lovin, Aw le, fimkhur takin awm ula, in thiante kha thingfawmin an chhuak ve reng reng em? Khamliana chuan a han ti leh a. Aw, chhuak ve ngei e, an han tih phei chuan an buai hle tawh mai. Chutah Khamliana chuan, Tumah kal fal hauh lo ula, meichher kha han la kai ula, mi sawmhnihin kan zawng dawn nia a han tih chuan an che zui ta sang sang a. An tawng zawng zawng chu an lo hriat ve vek avangin Taite te thian dun chuan chung ho kalna tur lam chu hmuhin an hre chiang bawk a, an lo insa seng thuai a. Reilo teah chung ho chu an rak ta chel chul mai le. An mitha ruang te chu an hmu a ni tih lah hai chi rual a ni lo. Heta pawh hi hetah pawh an ti lauh lauh hlawm mai a. An hmuh apiang chu an khawm nghauh nghauh ta mai. An hriam leh silai te chu inring takin an lek far tawh hlawm a. An beisei loh tawpin Taite te thian dun khan an lo bei reng a ni tih chu an ring ve ta chiah a ni. A ruk tak chuan khatiang taka an buan chak pawh vawrh thei leh thla hial ko ngam kha chu a pasal tha hle ang tih chu an chhui dawn thiam a. An mi beih tur hi mi namai a ni dawn hauh lo tih chu an hrethiam ta uar uar mai le. Reilo te chhungin chutiang zah an rawn thah theih chuan Saikhum thlen hma chuan an that hnem hman hle ang tih lah an ngaihtuah thiam ve reng mai bawk a. Khamliana chuan inring rengin awm ula, hei tunah pawh mi pahnih ngawt mai an chin kan hre lo leh ta nghal a, tumah muthilh loh tur a han tih chuan Thi zawng an la hlau tlang a ni ngei ang. Nghate rep ang maiin an meng kar hlawm tawh mai a ni. Taite te pawh chuan tla fal an awm loh chuan beih ngaihna teh chiam awmin an hre rih lo bawk a. Silai han che lek dawnin an chet fuh loh palh an hlauthawng ve deuh bawk si. Nghalchhun ho awmna atanga hla deuh hlekah chuan an thian dun chuan han sawi dun ve malh malhin Eng pawh ni se nghak rih phawt ila, remchang a la awm leh mai ang tiin an thu mu ta der der a. Mahse, Vartian thleng pawh chuan hun remchang an nei hlei thei ta meuh lo. Taite chuan, Kan beisei angin hun a inher rem hlei thei tlat lo mai. Kan khaw lam pan phawt ila, kan lo ngaichang leh dawn nia, a han tih chuan Bualhranga pawh chuan, Aw le, a tha alawm, tiin an che chhuak zui leh ta nghal a. Hmanhmawh taka kalin an kal sawt kher mai. Kawng chin lah an hre hneh tawh bawk a, ramhnuai kal lah an thei bawk nen. Zingkarah pawh chuan an thleng thui hman hle a ni. Mahse an hmanhmawh ruk em avang chuan tuthuan bar pawh chu an hmanhmawh lo va. Kal zui zelin chhun lai velah chuan an thleng thui tawh bawk nen. Kawrte kam remchang laiah chuan tuthuan tur chu an buatsaih ve ta a. An tuan a tha dun bawk a, rei lovah an peih fel ta thuai a. Puar taka tuthuan an bar kham hnu chuan thut hmun rem der der chungin vaibel an han zu vang vang a. Chawhma chhung ngawt an chawlh hahdam hnu chuan rawn tho chhuakin an han zi mar ar ar a. An hmai te chu han phih faiin an harh sawng sawng mai. Bualhranga chuan, E khai, ni pawh a lo thlang her deuh der tawh a nih hi. Rin aiin mut a tui daih mai ka ti. Kan nghal chhun ho pawh chu khawi lai tak rawn thleng tawh ang maw han tiin a phun mawlh mawlh a. Taitea pawh chuan, Ni e, kan tal hah deuh bawk nen mut a tui phian mai. An la rawn hnai vai lo deuh a niang. An thawm ri va a la reh e mai. Kan tukthuan ei bang kha i bar leh phawt ila kan ngaichang dawn nia lo ti ve in chawchhun chu an han bar zui leh mawlh mawlh a. Bualhranga chu rawn nui chhuak hukin Taitea chuan a lo melh nghal vat a. Enge ni i nuih tak huk huk ni? a han ti a. Bualhranga chuan, A, eng dang lo ve, Thangzai kha i ṭen ṭuai hman em? a han ti daih mai a. Taitea chuan, Leh ngawt ṭhin a, chutiang zawngin ka melh reng reng lo, a lo ti hluk a. Nang chuan i lo bawhthlu leh pek tawh a ni maw? a han ti let nghal zat a. Bualhranga chuan, Bawhthlu teh reng nang, a hmel tha em mai a, ka tawng pawh ngam ngawt hlei thei bik lo, lo ti ve in an han nui dun leh hawk hawk a. An rilru hah pawh a chhawk huai ta ve ang. Awle, bung sawmruk leh pathumna chu a lo tawp leh ta a. Bung 64 in kan chhunzawm leh dawn nia.